Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in vaiin chibai kan buk leh vek a che u. Vawiin chhun lamah khan Pu PC Vanlalhluna Hauruanga Electric Department a thawk a awm mek chu current chhia siam tura electric bana a lawn chu current in man palim a che sual hlauh mai a. Hemi chungchangah hian a hmun ngeia awm Upa R Rodinga BCM Hauruang Kohhran ami thuchiang kan hriat theihna tur atana kan biakna kan ngaithla dawn a ni. Aw ka pu. Awi a. Hei chibai le aw ZT YouTube channel lampang atangin a nia Aw le. Vawiinah inkhua ah chhiatna a thleng niin kan lo hria a, khami chungchang velah khan Zoram mipuite hriat turin report min pek sak thei ang em? Sak thei mai ang chu. Aw tichuan a ni leh i hming leh khami inkhawmna te i nihna ang vel Kohhran leh khawtlangah tih ang vel te kha a hmasain min sawi sak anga tiraw? Nia, hei BCM Hauruang ngah kan lawi a, ka hming hi upa ka ni ve maw? Upa a lo ro ding a, ka nia, khawtlangah hi chuan NUP ah hian ka awm ve tawh a. Safety ka ni mek a, chutiang chu ka dinhmun a ni e. Tichuan a hmasa lamah inkhua kha a awmna hmun te kha han sawi leh la tiraw? Aw, hei Hauruang hi Lunglei town chhung ang kan ni ve a, Council LMC area kan nia. Aw. Hauruang hei Sazai thangah khan kan awm a, Sazai thang lawk kha a ni mai a. Lunglei atangin Lunglei atangin kilometer 12 vel a niin ka hria. Aw aw aw. Aw 12 vel a nia aw inhnaih te chu kan ni e. Aw a nih tak chu. Tichuan I vawiinah inkhuaah chetsualna a thleng niin kan lo hria a, khami chungchang kha i hriat ang ang report min pek sak dawn em niang? Ni e, aw hei nia keini kha kan kohhran khanin kan biakin thlangah hianin Parole kan kohhran member kha in a sa a, amaherawh chu a sa hlei thei lo a, i pui teh ang u kan tia kan pui a, kohhran hnatlang kha kan han neih lai khanin hei hnatlang te kan nei si a, helaia kan line chiang lo thina hi Pu Hluna hi duty hi sawm ila min rawn en sak sela tha ang a kan ti a, kan va ko ta a tichuan tlawmngai takin a rawn phei a, a ban enge a lawnna tur aw main line kha maw chiang lo deuh thin a kan biakin pawhna lamah hi chu chu min rawn siam that sak tur khan a rawn kal a tichuan a han lawn ta a. Khatia a han lawn kha thil chinchang hre tak turah kan ngai vek a keini pawhin enge hun rei tak lo thawk tawh a nia. A van duai ve a ni a han khawih kha a man ta ringawt mai a tikhan second thum vel kha chu a tang a maw a tang ti mai ang a hip bet a a man a ni tih kha kan hre mai a. Amaherawh chu leihlawn te pawh kan naute khan han thleh a, khatia rawn tlak tir mai dan kha an han dap dawn a, mahse an khawih ngam tawh bik si lo a, mau ro te an han zawng a lo awm hnai mai si lo nen. Mahse kar loah khan amah kha a rawn tla thla ta a, chu taka chu hnuaiah te khan kan lo awm a, a rawn tla thla kha kan nau pakhat khanin a kut hian a lo dawh a, han dawm din hneh chi rual chu ni lo a, amah a palian bawk sia, a rit bawk sia tichuan a lo dawh fuh tho a dawh fuh chu a tlak lamah kha chuan a tla na lutuk lo turah kan ngai a, tichuan kan buaipui nghal ta a, a kut tawn tawnah hianin a kut zung tanga hi Hriau khan kan vit ta, kan vit vek a, a tawn tawnah khan a mit dang ve ve in tichuan kan han hmet a, chulai chuan a kutah chuan thi chu a rawn chhuak ve ṭiam ṭiam thei a maw? Beiseina kha an la awm deuh a, amaherawhchu chu a ke lam a ke lam an tia, a ke lam te kha kan han vit leh ta, a ke lamah kha chuan thi kha chhuak hlei thei ta kan vit a. Ka vit thuk viau ania CO pawh khan thi chhuak tur khawp chu ni dam tha pangngai ni se thi zawi zawi tur a ni ka vit thuk riau a maw? Aw tichuan leh lawk ila maw ka lo pawt chat leh lawk che ngai sawi thui mai khami a che sual a taka kha a hming kha min han sawi sak leh hmasa lawk la kan sawi zawm leh dawn nia. Pu Vanlalhluna a ni e. Pu Vanlalhluna a nia hei Hauruang a kum hi kum 67 a nia maw? Hauruangah hian ni kum lawk atang khanin a rawn thawk ve a hma chuan Runtung line lam hi a vil a maw? Amah hi pa fel lutuk, tlawmngai lutuk, englai pawh koh theih reng mai hi a nia. Hei kan tuar hlawm khawp mai keini ho pawh hian. A ni tak chu a pawi hle mai a, tichuan a nih leh maw? Thu dang leh deuh lawk. A hmain amah hrim hrim hi chet sual deuhna te a lo nei tawh reng em ni? Tlangkam atanga aw tlangkam lam atanga ka lo hriat dan hian maw chet sual deuhna nei hian a hria a aw. Vaisam lama bial hianin tum khat chu transformer ah hianin a che sual tawh a. Aw. Amaherawh chu Pathian kawihna zarah hian dam tein a rawn chhuak leh thei a. Chu chu a chet sualna chu a nia. Current hi a ngam ve deuh hrim hrim em ni aw te hi chu kan tia maw? A ni tak chu a van tuai hle mai a. Tin a chinchang hre tur khawp hian an thawk rei ve tawh a. A ke vel kan han bawi sawm kha kan nau pakhat khan an motor a zuk la vat a, tiang khanin Kan inphur chho ta tawp mai a ni. Helaiah chuan kan inkawl rei lo khawp mai. Aw aw aw. A nih tak chu. Tichuan a ni leh maw thu dang leh deuh lawk ka lo inzep leh lawk ang a. Aw inzep lo inzep. Amah hi patlawm ngai tak i nih kha i ti ta tur awm. Aw aw aw. Tichuan thir bana khami a lawn dawn pawh khan eng nge Amah ah khan han lawn hrehna em em pawh khan nei chuang lo a lawn tawp a, nge current a awm leh awm lo pawh kha nge a ngaichang lo tihna deuh em ni ang le khami ah khan. Hrehna nei lo a lawn a maw? Aw. Rawn chho a, keimah zawk khan current i off em ka tia, off lem A thei tur deuh ah khan ka ngai deuh a maw? Engtin mawi ti? I tawng kha a tang deuh a maw? Current a off leh off loh chungchang ah khan engtin mawi ti? A lo off lo a, current off lo pawn hei chu siam thei lo a ti mai a. E e e a ni tak chu e khai. A van duai ve hrim hrim a ni. Umm a ni tak chu. A chhan chu ni danga kal ngai lohna ah khan a la ring a khawiah khan a han Khawih lai takah khan a kal ngai pawh hre lo a nih ka ring a maw? Engemaw tin a lo lip palh a ni maw thei ni. A ni tak chu a mak hle ber tih kha ni. Ni e. A van duai ve hle ni chu a tur. A van duai khawp mai. Chu chu amah hrim hrim chuan ni dangah pawh chulai vel angah pawh chuan a lawn fo anga current off ngai lem lo ni anga a ngai a ni ber tihna a ni maw? Aw inchhungah te hei a khawih te hian. Aw. Mai. Hello. Aw. Aw engtin mawi tik i signal hi chiang lo deuh aniang a tawp leh deuh thin a. Aw. A ni maw. Inchhung lam current a khawih pawhin a off ngai lo. Aw. A chinchang hi chu a hre hneh ve riau chu niin ka hria maw. Current ah hi chuan. A nih tak chu. Hetiang ang mi chu a ni. A ni tak chu tunlaiah nia khua chhia khua te tui hul lo a chung velah te chuan current eng emaw leak palh deuh te pawh awm te pawh a ni maithei sin tih rawh. A ni ka ring deuh ber. A ni tak chu. Tichuan maw hello enge han a dang han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Ama chungchangah emaw Kohhran leh khawtlang chungchangah eng emaw han sawi duh dang te kha i la nei em? Amah hi hei UPC hi an ni a. North East an nia. Amah hi rawngbâwl tupui chu an ti deuh ah khan e char board an ti em a ni chumi member an awm thusawi rawngbâwl erawh hi chu ti mi lo ve a tlat a hetiang vel an kohhran ah chuan a awm a. Aw. Amaherawhchu eng engah maw hi chuan an hneh bel ve a, tin khawtlang angah tak te phei hi chu eng emaw mawhphurhna pek chu a nei chuang lo. Ka tlawm ngai tawng tlem tak mai hi a ni tawp mai a ni, pa tha tawp hi a ni tawp mai. Hei kan khawtlang hian kan ui ngawih ngawih vek ringawt mai a ni a, mi nawlpui hian. Aw. Ah pawh kan venga duty loh lai pawh a koh theih a nia, kan ko a rawn kal mai zel a, pawisa lah hian a duh ngai khatiang mihring kha ni ve maw, kan ui khawp mai. A ni tak tak. Tichuan a ni leh a tawp nan ti tawh mai ang. I enge lawmthu sawina maw eng emaw han sawi duh ve hrim hrim dang i la nei em? Chuan han sawi la kan ti tawp dawn nia. Aw ni e, hei kan YMA te hi awm khawp mai a, amah khiti lamah lunglei ah phur tho an nih khan rei lo te ah khan a kal mai ta bawk si a. Chuvang chuan kan member ho te kha amah han hmuak turin motor lian kan tan tho a, tikhan ani lah kha postmortem a lo ngai ve bawk si nen rinai khan khan an han nghak rei a, tihian ropui takin an rawn dah a, a kan u te member te chungah pawh lawmthu kan sawi a, chuti chuan hei Nu leh ka sawi tawh ang khan kan ui hlawm bawk a, an inah ni sela kan at reng mai a, i zaninah pawh tunah pawh he tur reng karah kan tam em em mai a, tiang khawp hian kan ngai pawimawh hlawm khawp mai a, mi hlut a ni, kan tan ropui kan ti khawp mai, ui awm kan ti hle a ni. Aw a ni tak chu aw awle. Aw tikhan aw a hria piang te khan an chhung an hei an nupui leh fa pathum a nei a, ka lo sawi lo tak a, fapa leh fanu pakhat a nei a, kalsan kha a ni a, tin hei in hi an sa ve a, an la sa zo lo, a chhuat pawh hi an la peih lo deuh a, bang an thing tawh a, chu Tukverh frame vel pawn la vuah lo va, tihian hmachhawp tam tak hi a nei a, chutiang chuan dinhmun kha a nia. Hria piang te hian Pathian hnenah thlamuanna min lo dilpui sila tih kha kan chah mawlh mawlh ni teh se aw. Aw a nih tak chu a lawm awm e. Hei inkawmna hi tha tak mai, report tha tak mai min pek sak avangin kan lawm e aw. E, keipawh ka lawm lutuk e. Aw, awle.